Aram vachal then som pathum na wang che kholama ve thung chuan lal lian rima chu lal in suat num lura chuan thin rim ti hriat takin a veiton seka a khotlang wal silai fung som manga atlan chuate chu rok tuarin lungdar khotlang wal nang ni aya tlem zok po in hne lo mo pon fen feng vek tlakin ni lo tlan chua male tur che unia lak tlak lo hlom lutuk kalal in hi chua san rang ro in mel ka mu pai nek love atitun tuna a thut na nga ya thut pa in ka fa palu la tu chu liam po tuar lovin aladam sen lul ania engtia ti zel tur nge niang ka fa palu la tu lu so ka duani ka fa palu la tu lu hi ka kuta a om ma lo chuan kei lal lian shima hi ka chol ho lawang atile tuna a thin rim a so sang boka a khon bol upa te pon ben dai chu soilo en po an en thangam meu lova an lalmi zia an hriat chian mawanga ne upamin chuan lalpa khual pang zin te hne na tanga ka hriat danin chimlam kan khuwa tanga ni som pahnih kalvel a zeta hla a son poi pasal tha poisak nei lo le torot zet mai a oma a ming chu tial tona ania kei zaveng tu po pahnih nein a kei zaveng tu te po hi ama ang thawa nun rong le torot poisak nei lo ania thi le dar pek kan tiam chuan he kan mi du lu hi kan kuta an ron thlen thei nge in ka ring tlatani ati chuan lal lian rima chuan a fa patan phuba alak theina tura kong in honga ngain tlangwal panga rin tlak deuh tur thlang chuakin alal na khuwa atanga ni som pahnih vel zeta hla chuan atir liam ngala ral ratalu la ka du luat wanga thutluk na siam hian ra tha a chu angut angemo ral rata chu zing taka thoin tuk thuan tur a rel sok soka tuk thuan tur a pei fel nu chuan bung tan le ngal mopin zingkar le ka po chuan a thok tam man viawa tua pui te nu fa an lo thlen chuan thlam lama chawin tua puin so a siam sak chu kilin a bar ngal mola tuk thuan puar el ewa ai kham nu chuan a reilo te thu khumuang hlekin an nu fathum chuan an bung tan le ta chutia bu senga khodang po hoi man meu lowa an bun mol lai chuan lompa in vaseng chak ve tu emo pui tu in nei ani lo mo ti rian hriat chuan an nu fathum chuan o lo chuan alam an hoi rual thapa ral rata chuan lompa mai thin hi a an nu fathum chuan o lo chuan alam an hoi rual thapa ral rata chuan lompa mai thin hi a helam lama te enge ingei tua iron lan tak nul bu senga i boi om te reng nen ati zom zata lai ora chuan nimin khan kan zo to a lomatan midu tak lovin ti in karon kala midu lo ani poin tua pui kho har hnem tua tal ka tangkai mana tia nui huain tua pui en ba chuan amit ko asan ewa tua pui chu alo nui vera lai ora thin hi chu itilom om thin ngot mai i chau om te reng nen ral ratanu chuan atia ka chau hleinem lompa nen kan han seng takanga a zo duak duk mayang nang ni chu nak tu ka tang chuan local du to su in chau mai hei tlangwal kan omalom khoinge keima lai ora tlangwal mel tha ka han che tak angeo tin bu chu a zei ta hloya tua pui te nu fa chu duldom mewin an kho har ruk na te theingil thak khopin an nui uara ral ra te ero chuan alompa chu tluk lo hle hian a in hria
ani ang thian anei hi van nei a in ti hle a thei ang anga pui let ve ngei po atum bawk ani mawng bulam po an boiru hle maya lungtar kholam hian phul pui thurual puin an lo bei let mayang ti an lo hle maya chuti rualin an pasal tha te phuba lak chu an la tum ru hle tho mai ma se an pasal tha te phuba la tur chuan an la nga ri deuh angai don ani chuti lo chu tlangwal ral do thei an tlem to sia tlangwal om chhun te phuba la tura an kalbo vek chuan run an tok ve thei tho awangin phuba lak chu du viau ma se an la nga ri angai don ani chuti rualin laldang thurual pui thei tur an ngai ven reng thawa engma tilowa lo saku ser nga top ero an tum lo bura hun tha lo in her chua hun an ngak takara ral hrat te pon ni lenga bu an seng nu chuan tua pui te nu fa po ho to in ral hrat te thian dun chuan zanria bol pa in eng emo soin an ti ti a lai ora chuan lompa inu ka chang bu seng zo hun lama wang chi kholam pan itum ti kalo ria eng tia malak nge itum nangma a kalelo tum thangot ange kalung oi don lo na sa ania ti in azot ta phong maya aral ra da chuan alompa hian wang che kholam pan tum ti hi shelo se adu te reng nen anu hne na chang alo ria chu poyati hle a ma se poitin omzia nei to hek lo le kal atum hun le a malak dan tur chu a hril ta nge a lai ora chuan chuti chu bu seng hi zovat vatila wang che kho ho chu i han sil phul vek tiang tu nge an ti thin rim hi an la hredon khop mai tin ha changa thiel ri bar rapa ral ra ta chuan lompa kan khuain run a to chan kha ka hun kal towa thil ka ti sual wanga thleng ania mi tam takin nun na an chan pha towa khang ka thil ti sual te awang khan tu man nun na chan to lo se ka duani chuti lo chu ka in thiam thei ngai don lowang ati chuan lai orangai dan ani lo lek leka lompa chutiang chu eng tin nge ingai to thei jok nangma chau chuan ka kaltir thei lawng che dam le tlang khata thi le ruam khata kan ti thin kha khatiang thu kha kabula chuan a soi po soi to reng sung che o ka vin lek leka ati chuan ral hra da chuan nial chi ani lo ti le nialin omzia anei don lo ti hria in a nial du talawa zanria an peifel nu chuan puar el evin anaya an ei tambok aniage lai oro phei chuan apum chu zut liawin a khat tokin kavapuar em ve o atile thina mutnan alhma bok nen thlam nam thlaka thuin zanrei takleng an ti tia an ti tuibok ani ang zanlai ar khun hun om vela an mu chawa tui taka muin zing taka an thawa ral ratan tuk chuan tur relin lai ora ero tui choin thinga fom thunga an thil ti lai ve an zo nu chuan bu seng an tran le ngal mok mopa chu tiang zela ninga zet an bur le ngar nu chuan bu po in lama an thleng fel vek to a an ti tur mabak om chhun lang chu wang che kholam pana phubalak chau anita wang che khua hian an duangin phubala turin an che theyangem chu hunin ala hril zelang chu wang che kholama ve thung chuan tial to na le akai zaveng tu pasal tha pahnih te chu lal lian hrima thlathum zu tuitling kon pa in lal lian hrima thu soi chu ngun takin an ngai thla a tial to na chuan lalpa ifa palu la tu chu ral hrata eti mo kha a ming chu ka seilen na wang khua ngei po lo thleng ve in ma chhon ka chak na hi a rei to sin eng tiang taka pasal tha ral hrat nge ni kan la hriang chu ifa palu la tu lu hi ikebul karon thlen nge yang
tiin akai zaveng tu pasal tha pahnih te lam chu hoin alu abuzowa akai zaveng tu pasal tha pahnih te pawh chuan an lu an mu ve zo boka han en reng po hian tial tawna le akai zaveng tu pasal tha pahnih te chu an in zui ngun to hle ani ti a hriat theia hmachhawn hupur tak tur hi an ni boka an thlen in tur lama tlanga pa chuan a hruaya an khawlai kal te reng chu an nge ngal maya khualkai pasal tha chin tha an ni boka hu hang po an nga na ro e tial tawna phei chuan a taksa a ser a nei nuala chu a ser chuan a tilang pasal tha hlia hian a hriata khomi pui te chuan khualwal mel hriat lo pathum te chu an hmu du hle maya an en dan atang chuan an leido khowal te an ni ang ti an hlo hmel hle hian a hriat boka meiche om nem zawk te phei chu engama ma in an lo hlau thawng man hle ani ral hra te chuan zanria an kil lai chuan kanu naktu ka lompa nen wang che kholam pan kan tuma I rem ti emo chu ti in dil o takian atia anu chuan rem ti lo po ni ila kal itum lui mel tho sia I han film khur hle don nia I naw nen kanin ka na om chun ini hi I hereng don nia ti in a rem ti thu chu a hrila kanu lungai ma ta cheu dam takin kalo let le don alom eng chen nge kan thang don hriat ani lawa min lo ngai tu lu tuk lo ang cheu ti in a chu ei lai chu tho sanin tui hmuna kama thua puata chu ti lai chuan lai orapo alo thleng ve chia in chua sanin zolbuk lam apan ngala zolbuk a thlen chuan zandang a in an tlai deuh nge ni tlema larol thar deuh zolbuk kai hlim tele wal upa te ti lo chu nulari min an chuak vek to a zolbuk mei hnung puaka thut mun rem ve in wal upa te ti beng war thlak tak chu an ngai thla a zandang a in an tlai to bok nen nula rimpo an ngai to lem lowa ngun takin an ngai thla ta zoka za na rei zela leng hnot ar po a khuang ta al ala chu vele tlangwal te chu zolbuk lam an pan sapa zolbuk mai chea chuan in hemlum thuakin mutnan pha ngal sap boka valupa ten mutong u o an ti chuan tuma bengcheng tolwin mutzai an rela ral hra te thian dun chu zing taka an thian te tho ma in an thowa an momo ang te la khom sokin wang che kholam panin an kal suak ta an khokot chua chuan ding zokin ral hra te chuan an kholam chu hoin ama hriat tok lekian kanu dam taka kalo kirle talo ani poin lo thlap hang lutuk lo ang cheo ti in tho a han law le wanga zoi muanga tho suak le in keima awanga boina le har sat na in to zonga min ngai dam don nia tile sapin an tum ram wang che kholam chu an pan ding ngal nala cho chhun eya an chol zok ti lo chol lowa an kal ngar nu chuan an khoram walchin po an pel thui to khop maya ni po khothlang lama aliam lo na chu suk chen chau ani to a buk sul na tur mun rem an zon mu wat lo chuan khuain a thim na nanga zan thim nuaya buang bar dewa chet angai don ti hrirengin buk sul na tur mun rem melpa kalzelin reilo te nuwa buk sul na tur khuanun na siam hrim emo ti mai tura mun rem le zol nuam tak chu an thleng ta hlola tuizoi na tur po a hlalo boka an phur ngat sokin pahnih mut na tur lek chu an khor pum noka zana tu atur thingro tam tham tak la khom le in zanria an bol tan ngala mau theya cho chumin tumbu le sarep an pai chu an chum pola
ti tur dang a awm tawh lo bawka chawhmeh vilpa in an hmalak dan turte sawiin an ti a chawhmeh a hmin hnu chuan changel hnah hlai tha tak tak satin an phah a chu changel hnah an phah ah chuan mau theia chawn chhum chu bun chhuakin an chaw bun chhuah chu a lai an haih khuar pawk a chutah chuan tumbu leh sarep chhumpawlh chu dah la in an ril a tam tawh bawk a a hmeh in a lo zir bawk nen dulhmul khat phurin an ei a zanriah puar el ewa an ei hnu chuan chhun lamah an kal chau bawk nen meng rei duh loin mut zai an rel ta thuai a mut hmunah chuan a ral hrat a chu thil tam tak ngei tuin a ril ru pawh a kal thui hle mai a a hun kal tawha a thil tih sual awanga pawisa lo tam takin an tor dan te a ngei tuin pawih a ti em a tin chu mai baka a chen na khomi pui te thlengin an tuar leh zel chu hreawm a ti hle a chu wanga a lu lak tuma phubalak na hun rem chang zung reng ten an lo pan hma a he buaina chingfel tur leh a chen na khomi pui ten ama wanga an tor zel lo nan wang che kholam pan mek ani renga tin dam takin a ho leh thei dawn nge ho tur a awm tawh lo zawkang dam takin a ho leh thei talo ani poin a lawm pa tal hi chu dam taka ho tir leh nge a tum ruh hle a chu tiang vel ngei tuah chuan zan rei tak thleng a menga thil dang dang ngei tuah kai zelin a hriat lo kara a lo muhil ve ta bora zing taka thoin tuk thruan tur an rel leh ngal mola tuk thruan tur an pei fel hnu chuan ei ngal mai lovin ni atlang san tak tak ma a thui tak kal hman an du bawk nen an tum ram wang che kholam panin an kal le ngata chutia chawl lowa chawhma zet an kal hnu chuan tui luan na kor te thlengin chutah chuan tuk thruan an ei ta chawa puar taka an ei hnu chuan reilo te thu zawkin kal zai an rel leh ngala wang che khoram valchin an nei deuh tawh bawka a hma anga ui zawn ang vut vuta kal tawh lovin muang chang lutuk si lo hian fim khur takin an kal zela zanriah chhum hun awm vela wang che khoram valchin dai lutin khaw chhung mi ten an hmuh mai lo nan hmun biru lai deuh an zonga reilo te hnua an duh thu sam ang takin hmun biru lai an hmu ta hlo mai chutah chuan an phur ngatin buk an sual ta a thing ro tuah tur fom leh tui chawi chu an ti ngal soka an zawh fel hnu chuan zanriah tur leh atu tuk thruan tur nen lam an rel leh ngala khua pawh a thim chiang ta hle mai ral rama awm an ni tih in hrenengin ei rawng bawl na mai eng vak lo chu ringin zanriah an bar soka zanriah an ei kham hnu chuan a reilo te thu khawmuangin a tuk lama an tih tur hreneng chungin mut zai an rel leh ta a khua lo vara ran nung hram chia thawma ral hrat a chu harin a thawa lai ora ero alamu bal thunga buk pawna chuagin a en phih fai a meinuna ei rawng bawlin a silai a en fel pa bawka chuti lai chuan lai ora pawh lo tho ve in a in phih fai zawh hnu chuan ral hrat a bulah thuin a silai chu a en fel ve ngala lai ora chuan ral hrat a chu enin thianpa chhun enga chuan khaw chhunga luh chi ani dawn si lova tai hnaiah tlafal kan zawng dawn nge nia khawthim hun ngakin khaw chhunga kan lut zawk dawn engtia hmalak nge i ril ruk deuh tiin a zawta voina tan chuan dai hnaiah tlafal kan zawng dawn nia kan hman hmawh lutuk chuan kan che sual pal hlo dah nge tin ral veng pawh an in dah mai theia kan fim khur hle a ngaiang eng hunah nge kan erlet dawn an hriat lo awangin eng tik lai pawh in ral ring reng turin
lal lian hrim hian atlang valte acha nge yang chu wang chuan keini po fium khur patopa fium khurin nung lam mit nei ang rana kan se dangai don ani fium khura fium khur luat a om lowe an ti kha ti te ni atlang san tak tak ma hian tuk thuan i bar vat tiang ati zom le zata tuk thuan puar taka anei nu chuan a reilo te thu khumuang le ri in wang che khodai nei lam an pan ta wang che khomi te la chuan an tan mang an le lungai ta ruai na turin an lo pan mek ti hrelovin chung tin te chuan thlamuang takin tuk thuan an kil meka chu tuk thuan chu chung ko tam tak tan chuan chung kima tuk thuan an kil ho na nung ber ani nge yang le an khuwa ti chiat tum tu te hi pahnih chau ni ma se tlangwal ral kai thei po khote pathloi zat lek om na khuwa wang che khotan chuan an tok viau ani ral hrat te thian dun hi pasal tha ral hrat khokheng sa le ral laka po latlan chengai lo le ral ma chhon thiam zet an nia kholian ta tham tan po hupur om tak tur an ni reng bokane ram wachal then som pathum na kan lo chiar zo vele ta